entik lai khan nge entik huna tak khan nge mi te hian Sunday school an local puchin te hi chen taka hre thei ani lova mase kum sang hnasaber khan mi te chuan biakina te in lama te zirtirna loin pe photo thina chu zong chu Robert Raikes ang kum sang hnasaber somria ta Sunday school hmasaber din khan aron ti chiang da chaw ani Robert Raikes hi Clouster chanchin bu chua tu le nei tu ania Raikes chuan Sunday dinchhuah thu azia mek lai chuan Paul lama no pangi fiam thomping cheng mai chuanin ati boi tatlat maya chuti chona va chuaka Sunday ani sia engati heng no pangte hi ti tu chelawang maya anlen kol wak mai ti chu aril ro ngai tu na lo khatu ber alo ni ta ani khati ho lai khan no pang tlem te chawin zirna panga yan donga no pang tamzo te chu ni tina kut na to ka chuak thin ani no pang ho kha na an thok mai maya kumnga ani atringin an tha an chur tran ani ber mai bungbel siana mona te thil lei chuna khura te darkar sompre chung na an thok thina Sunday chau chuan hun ol nei chun ani chuting ani wang chuan Robert Raikes chuanin an tan school siam arwaman ta a ni khata chiar ani zirtir thina chimin huwa ziak tlem ani zirtir le a chuti chuan chun lama biakina ani khom ta thin ani in khom bana zona le chana hun nei turin an kal khom le a chuting chuan Raikes chuanin kholai no pangte chu thataki na engkol chhota a school mai chizir tir tu tura aroi te chuanin an lok pui hle maya an tan chual thin lomom tak ani ringot achan chu khati hun lai khan me chia te khan zirna sang an zir thelo shim shima chuti chuan Raikes zara zir tir na no pathiam da zela no pang de zir tir na pek chu an no pui beral ani ti an sheta a Raikes chuanin an zona la chuanin Sunday school akal pui dan chu chale angai dan te aziek ta a amai ro chu chu ko thana in niala chhakchhuak tu ani ta thlat mai Kausan rong bol tu tam tak chuanin sabab nia an zirtir ngai lawang bokin Sunday a po ziak le chhir zirtir na pekhi arem lawani tin an tran chana amai ro chu Raikes chuanin mi in ziak le chhir thiamani chuan pathian le khabu te po an lo chhir thei don ani ati tlata abikin mera thei ta tan phei chuanin ziak le chhir an lo thiam thei ninga chuan an tan thil tha tak ani ati ani Robert Raikes an alor khomawi mera thei le chan hei tak tak te pon lam mi te ani a chumi ani wang chuan Meredith te chuan in Bible chhir an lo thiam anga lali suan Meredith te alom thina ni ti an lo thei don ani chumi ani wang chuan in Meredith te ta na Bible chhir thiam chu thil ro pui tak buchuak ang mai ani an tan chuan alu tak zet ani kum zabi som pakwana lai hol vel aloni chuan Sunday school kai chu mi makta duai khatle point level lai aloni to a khotlang nun zirnan beran mang chota a Sunday school kai de chuan banner te siamin kong an zo fo thin ani heng lai kan mu kwali khati hun laia banner an siam thin theng khat tekha ani a an banner siamian in omsi ana ifeka no pangtin mun choi san tu na te Robert Raikes liam te po an chuan tira Sunday school poi mona le lali sol him thla de po an lantir bok ani Robert Raikes chuan Sunday school hmasaber chu pe Meredith Choka Sooty alia atana chumi hona chuan in khotlanga po min wai nu le mengi saklo hong kal khom thin ani chudi chuan pe Meredith chu lo pe in zir te na pe turin ar ruai ngal bok ani amaro chu hon relo ten huwa chuan in pe Meredith chuan in a pe lo santa a chumi huwa chuan Raikes chuan cho san mai lovin pe kingi Choka achun zom le ta a be married quickly tenen zirtir nan pechina Robert Raikes nge po hian in Bible thon tu ashil ve bok thin ani Sunday school session hmasaber chu July sang as a series som wet khan nei chan ania an tu ber chu zir lai te zia le chiar le fakdan la tele Bible zirtir ani de ber mai tuna chuan Sunday school hi kovel mu sang sanga kauran din to na phota chuanin mutur om vek to a Robert Raikes malak na hi athi nu kum soma khanin antar zau sela tuna chuan kovel pumpuya lo dar chhuakta ani